Muante Mizo Hindu Oziaktu Thankima Baba Hetia Kawa Velaya Kathilton Zongzong Te Soidon ila itan ngainom anilo mai thaya asil tuk thei boka chuwangin kanuna omzenei thuk zual deuh ka han thril le du che a chu thil in kokal tak tak ani dona kapate min lo ngai thiamang che ama sazoka chuan kapa atan vai ka charthu hi ani ka soito angkhan Siliguri a emo Gauhati a emo tumaya chamchang a omzau zau lo thei lova kan bung ruate kan lo nga thinna ani miu awangin mani inven na le poisa renchemna ani beisein Siliguri a kathlen apiang hian thlenna bik hotel kaneya chu hotel mayor khu ani kakal apianga kathlen thin awangin hotela thokte le anei tu te ngei poin melset enin minen ve ta thuaya tlema ka han tlang nel ve deuh nuwa pheichuan anei tu pa ber arora chu kom nel le zual katumta a chuti lai chuan kei kum somni le paruk vel kania ani chu kum somnga le pariat vel ani to ang pafel tak le midang ta na in phal tak mai ani a ani poin melset en chuan min en ve to boka kanin nel ta phiana kakal le ho tur te hi fiam thua in biak borbor chang kan nei ve ta fo nge a tum khat ka zukal le chu thural pui nei lovin kakala furlai hi ani nge a keima a ka han thleng hlol mai chu arora chuan mak min lo ti dewa khongai en hian min enin ka hritlata chu chia chu man tangkai ahunin ka hreveta ani chuan didi nangma chawin ani mo i lo kala min lo ti a ke chuan ni e kalkonga chuan midang tam tak nen motora te rela te kan lo chuanga helaya nang i omti ka hria ka hlau chong hlei nem ka ti a abungut nguta ti fu don hle hian ka in hria arora vek chuan tikhan lo thu cholla thingpui I in don nia ti pa in anau te chu thingpui le a me ron la thuai turin a cha ta ngala kalkonga kan tluan le tluan lo te ka sum don a konga ka hlok le hlok lo te min zot zui ta a kanin kom zui ta zela thingpui po chu a lo thleng ta thuaya chutia kanin kom mol lai chuan ka thom hno ken ang chu kapin dan lu tura anau te alo handa tir diama kapin dan lampana ka kal don pa chuan ka chanchin hi hrilzel chek ka chaka pa ka nei to lo awangin helai muna kapa atan ka du bok che a hun rem chang min pe thei angem ka ti a arora chuan bungut ngut pa hian hanin bol faila I ha dam huna min ron ko don nia ka man reng alom ati a lungoi takin ka kalta a kein bol fai zo nu chuan ka zuk chuk le a min lo mu vele ama zok chuan I man to emni alo ti a ke chuan pon lama tut powder ka valei lok anga kalo kir le thoyang ka ti a ani chuan ikal angai lo ti pa in ami chhor pakhat chu kathil mamo leitur chuan atir ta ngala ke ni chu kanin zui chho ve ta thung ani kapin dan chunga kan hanin zui lut ta chu ani po atim deuh ni hian ka hria ama hotela nge ke mizo meichia min han zui lut tamai chu a in thiam chi bik lo ani nge yang chu wang chuan tong masak ka chu ta a kalo jin fo ti hria a I hotela hlir hian ka thleng thin boka meiche ol sam le mi pat meiche na konga in thla da tak angin min nga yang ti hi ka hlau hle a chu tiang chu kanilo ti hi ka soima sadu ani chu tiang zong chuan nang poin min be sei ani chuan ka do lo ber ani ti ka hril ngal che ani ka han ti pota arora chuan a that chu chu tiang mi chu ini chuan ka hotel pindan chunga hian ka lu pui du hlei nem che chu tiang zongin ka be sei lo che ti hi ka hril ve nga la che min ti a kalom khop mai ka mu che hian ka pa ayo tu anga ngaina che hi ka nei tlat zela a chan po ka hrelo I hotela kalo thlen hi chuan ka thla amuang tlat zel ani ka han ti le a ani chuan kabula chuan thamuang takin omro I soi du soila kalo ngai thlang ka tran puina I mamo po in ka tran puyang che ma se
นุปุยเลช่วงกว่าในกันนี้กติไทยตกตัวจูอิสเทียมังจูมินตีนี่เตะเร่งไหมริลรุนวมตะกาอิติไทยบากจูเอ็งมากระเบยดอนลวะอามาสับเบรินทิลปักเงินดูเจกันนี้กติก็หันง่อยวังจุติหุ่นไล่ตะกาง่อยจูอติไทยจงอันนี้เขาเหล่ามายเงี้ยนี่หันสวยเตะอติหันสวยไม่ปกกระจักวิวนาอินเริ่มอิติเหล่าจวนสวยไม่ยังจูปะป้าบาบาเดียกูจะฮีกระดูจูมินเริ่มตีสักเทียงเอ็มกัดติตาพงมายมักติเมลเจเทียนมินเอ็นวงจุดเตียงมินกูดูอันนี้พดจวนมินกูดอนเนียบาบามินติจวนเกยปอยน์ดีติลาวินแบตเตอรี่ตีอินก็กูดอนเจนี่ยังจูอติแบตเตอรี่อดัมดวมเฮียนมินติงาละจุดที่ไล่จวนก็อินซุ่มโจโลจูอามาเอ็นเร่งจุงเฮียนก็มิดตุยอโลลวงใจมายพิลดังก็ใส่จอมไม่เทียตลอดแบตเตอรี่เองที่ยังบาบากลอมแบตเตอรี่อิสันจินใส่ตัวตั้มตักอินไอกระริงใส่ตัวราอินไปหุ่นง่ายถ้าตัวรินก็อินไปเร่งอันนี้มาเสใส่ตัวรินก็นอร์ลุยระวังเจบาบาป้าก็ในตัวละวะก็เสียลมอีป้าก็ในโดนอันนี้ล้อมนี่ก็ป้าอินตัวบาก็ว่าล้อมมีคงไอไทยตักอินอวางินก็ล้อมอันนี้อีตานพูริดนี่จูก็ดูมีอะไรวะมาเสพูริดนี่สีละวะมินจันปุยนะฮีก็มาหมอฟูโดนอันนี้กติตัวน่ะเฮียนฮัรสัตนะอินเอ็มนี่จันปุยมาหมอนะอินอันนี้จวนสวยเสียสุกติไทยจงอันนี้พดจวนก็ฝันุตันจวนกติไม่ตัวละล้อมอีสวยมาจวนเอ็งมาก็ใช้ดอนสีละวะหันสวยละตั้งเนลตะกินกันอินกอมจุยเจลดอนเนี่ยมินตีเกจวนบาตัวน่ะเฮียนเอ็งมาฮัรสัตนะกันในเราลวงตะกินกะโลกะละลิมตะกินอินเนนกะโลเทงอันนี้อามารอจูฟ้าปนิมีปาเลไม่เชียกันเนี่ยก็ปัสสาวะเนียนเฮียนกันอินเทนะกันหัววินกันออกมาเฮติยากะโลจินชุงเตเฮียนกันหัวจวนอันโลอมเทนอันนี้จูปอจูฮัรสัตนะอันนี้จวงโลกันนุนดานพุงอันนี้ไหมเอ็งปอนี่เซกะปาเตียกะโกเจมินพัลสักวางินกะโลมาตลังเนลตะกินกะโลกัลเทนต่อดอนอันนี้ตีอินกะชางอันนี้จวนฮัรสัตนะอินในโลอันนี้จวนอารมณ์ออกมาเอ็งติกหุนาปอเฮลัยหุนาอันนี้มิโซรัมละมาอันนี้ฮัรสัตนะอินในอันนี้จวนมินชิลเจลดอนเนียอติกะโลเมอามาอิโรจูเฮงถูกะสวยฮีอีโฮเตลากะเอเลอินมันเตกะโลเทนนะมันเตจอยละวะอมเทกะเบเสวางาสวยกันนี่โลตีฮีมินเชียสักกะดูอันนี้ซุมดงกันนี่ก็ไอ้มันเละเห็นน้ำมันจูก็เป็ดเทียนี่ก็ตีเวเลยก็นุนาทิลเข่งต่อสองเตะหันสวยหัลปวดไม่จูก็จากเดวะมาเซคริสเตียนนะเนน่าอินซอมทิลตั้มตักสวยอังไงโดนวางอินอาเซียเทียมภาคเราตัวเอาอมโดนบากะกันน้ำก็ติมอลพอไทยโดนินกะริงลูกโจกะไงตัวนัวและสวยตันก็เขกริลรุตาเกี่ยมาเวกจวนบาบาก็เป็นดนายอมเรย์ตะเวียวมาอินเอาแต่พออันไงอาโลทะเลไม่ไทยเสียตัวนัตันชวนกันดูตอกหรือไม่โดนยำนี่ก็จันจินฮีสิเลตัวเจตั้มตักกันเลยหุ่นเริ่มจังดังกันละสวยเลดอนเนี่ยกติอันนี้พออินก็เวนทอนอะไรจูอาเทียมขบมาเซเกินก็ไงพอยหมออังชวนอันนี้ชวนอันเอาแต่จูอังไงพอยหมอเวลียมเหล่านี้อินก็เสียจุดตั้งเพจชวนอินพอเลจวลินจูฮัตเตลาจวนกัดเล็งตัดทีนะขัดยากัดติดตามไม่ค่ะปอยสัเซนตัวระเสียงละวะก็อมไทยผ่านเบสวางาตีกันนี่เฮาละวะป้าก็มาหมออวางาสวยกันนี่ตาเบอร์อมอันนี้ละอินล้อมตะกินก็สวยยังจูอโลปมเวไม่บอกนัสตะกินปอยสัจูก็เสียนเตรียมพังเงียมาเซอัทอนเวกะข้อสักเอรอจูก็ดูเฮาละทุ่งเอาอมตอกจูก็เปเวเซละนี่เฮติยาปดังก็ชาร์ตักถูก็สวยฮีอีหัวจงอันนี้ระวังติรอก็ปะเตนังมาก็งั้นเนี่ยวางตีละกันเฮกโลดิกตะกินนังจูไทยละนะอีอมได้ยาเกยจูเฮลัยบอร์เวลาเฮียนกักลฟวะก็จินนับมุนามินไงสักตัวก็มาหมอไว้ปอนีเซ
fanu anga min lo en thei an om ani chuan min lom pui karin awang zokin ka soi ta zel ani chu hetia kan in pa fa nu phei hi chuan ka sum don na konga po na satakin ka tangkai pui nge nge arora chu pa ho save tok tak khulai vela chuan mi tam takin an hriat lar ania hotel nuam ve tak anei baka sum don na po kong sang sang anei ni in ka ria ka hriat pui vek lem lova khunglai vela chuan miswal rual gunda anti ho te hi lo om deuh mai le thil ti thei tak mai an nia pol sang sang te po an om ni in ka ria chung ho mel hriat nei chu jinmi te tan tangkai na tam taka oma keipoin ka tangkai pui chang a om ta reng ani anni mel hriat chu keini ang sumdonga kalve zeu zeu ringot tan thil har sa tak ani a ma se arora awang chuan an ho tu pani pathum chu mel hriat ka nei ve ta nge nge ani thilom dan chu hetiang hi ani le zela tum khat chu ka hun nei danin azir lo awangin gauhati atagin basin kankal taringota hemi tum hian sumdonga lazin thang vak lo ke aya no pangjok siam liani ka hroi tum ani nge nge a tluang taka kan kal chuan ing khawal rualin siliguri kan thleng mai dona tiin tlai bas chuaka chuan kan chuang ta ani jinglam dar ni vel alo nia khoilai mun nge kan tlen po ka hrelo akong hi basa kalakal tam lo awangin ka chiang vak lo boka chuti lai chuan kan chuanna bas chu adinga abangte chu arita dot dot maya mo hil tan po harlo chi ani lo an lo lu ma in min ron rig rap ni ngei tur ani a chunga chuangte chuan engthil nge ni ta ti in a khaltu chu an wazot loma ani la chuan engma asoingam to si lo gundarwal khatin anti ding alo ni a pon lam atanga eng emo chen min rig rap nu chuan a then chu an lo lut ta a then chuan mai an tuama a then chuan an tuam lem lowa chuangte chu pakhat te te a chuak turin min ron ti a an du ang angin an lo dap vela poisa le an du zong an mu apiang chu an lak sak ani maya kanau hroi chuan a hlau em em a khur to maya a tong tai mol mol boka keipoin ka lawa lau lo ang taka om sham ka tuma min han ko chho ve chuan kanau hruai ma a chuan ka chuaka dik tak chuan ka hlau na sa ani pon lam la chu alo thim em em mai le ngal nen min han dap thuak thuka ka bek te chu an hong dar veka ma se poisa tlem te bak kalo aksi lowa kan chuan pui te kha chu khunglai mi te vek an ni awangin an du anga an dap nuwa chuan engtin an ti zui vak lowa an du zong an lak sak ani maya alo chok apiang an lo dap zela keini pani ero chu khunglai mi kan ni lo ti an hriatin min zuam zual ani mai theya tin kan bek atanga poisa tlem te chau an hu awang khan min ring hlel zual ani mai thei bok khoya emo kan thuruk an la ring ni in ka hria mi chuang ve dangte omna chuan kan kalve an phal lova a sangin mi pani hian min din chil taran maya keini pani chu kan khor zoi zoya a thim si an win si an man mo bok si rilru a boi zo vek hi ani ber mai min din chil tu te chuan engtin ma min ti lem lova keini po kan ding ve reng ringota mi chuang dangte an du to ka an dap vel nu chuan an ho tu ni ngei tur hi a local ta a ka oma min nam dor pa hian min biak na masaber chu khoya nge poisa in da ti ani ke chuan khur zoi zoi chungin siliguri a kan thon vek to jinkonga poisa fa in kan ke ngai lo poisa in du ani chuan siliguri a ron lam ula kan lo peng cheu kan ti ve ringot maya khoya nge in thlen don hotel mayora cheng sing khat ve ve naktuk tlai dar nia kan ron lamang khoya ma in lo soi tur ani lo hotel mayoro ka hria anei tu po ka hria min bum in tum vai chuan kan zong chuak le ang chu naktuk tlai dar ni cheng sing ni lut ro min ti a chuti lai chuan mi chuang dang ta chu an lo lut zo duak to a kan han lut le ta hlom chu soi tur re reng kan hrelo ani ang kan ngoi ngai hlom maya kan khor la are mai thei to bok si lo chumi tum zet chu a hrom ngei mai atira kha chuan dam taka kan chuak le thei chu ka lom khopa kanau po khan pathian hne na lom thu te a soi mol mola
ka han ngai to chenga cheng sing ni han pek tur chu kalungai ta em maya mani lo ma a thanem ngai anat pe lul nen anni gunda ho ne na sing khat ngot mai han pek chu ka ui ngoya ke ai ma in kanaw tan chuan a hrom zual don ti ka reng boka ani chuan mi ta engemaw zat apuk ti ka sia ma se beise na tlem ka neya hotel mayur kan thlen chuan kapa arora khan engtin emoti dan tur a hriat te ka beise dewa vai hovin kunda an hlau dan em atang khan ani po chuan engwal ati thei chu ka ring ngam bok si lo ril ru hrom takin jing khowar rol velin siliguri chu kan thleng ta a kan thlen na tur hotel kalo soilok to ang ngei le ni danga po kalo thlen zia to ang bokin hotel mayur chu kan pan le ta a ma se ala ma em awangin an la in hong lova pon kot kai vela engemaw chen chu kan nga ka nakina chuan an lo tho tan ta a kan lo in mel hriat thin to hlom awangin hotela kan lu po chu min pal sak ve ngal maya ril ru ha deuh chung chuan kan han lut ta pau chu ani a zana khan kan mu hil zui thei tak lo awang le ril ru hreoma kan om tak reng awang khan kan chaw hle a bol po kan in bol pe lova khuma chuan zoi takin kan mu a engemaw chen chu kan lo mu hil ve ani kan an har meu chuan dar riat a lo ri trep to a kan thowa kan in sil fai vel ta a zan lama kan hun ton ta chu kan ngai to let le a poisa chu an ron lam ngei kan ring boka siam lian ni chuan rela chuana aruka hodai mai arota ala hlau em ring maya ke point ka lau lo chu ani big lo ma se helaya kapa hne na hian hrilila ti dan tur a hriat ka be sei deuh tlata chutia han soi chuate chu siam lian ni chuan a hlau tol tola zan lama khan tu hne na ma soilo tura min vau awang khan soi chua chu angam tlat lo ani ke chuan tuna kan bula an oma min hmureng po ani lova hotel nei tu hi ka hril to che ang khan pa ang taka ka nei ani a hne na soi chu ka ti tura ka ngai ti dan tur a hriat bik lo le kong dang chu kan langai to le mayang ka hril phot don ani ka ti a siam lian ni chuan ke chu khuya ma soilova arela hole ngal wang ka du jok ka jin le to lo chiang ang chu o chiang sing khat ka pek te chuan thomno la na tur po ka nei nang atia chu wang tak chuan alom ka pa hne na soi chu atol na ti dan tur a lo hriat lo chuan poisa choi mi alovin kanom thei mai thei asin ka ti a police a report tur te lo ti se kan tan a lo om tol don asin atia report chu kan du lo kan ti mai don alom nakina a lo tho huna chuan ka lo hril tho don ka ti ve tlata min hnial zui tabik lova jing dar kwa aring ma deuh chuan arora po a lo lang ve ta a chutia jing lama kan hanin muthut tamai chu ani point mak ati dewa kan thlen hun te le engwanga ba sakal nge kan ni te min zota arela chuang lova ba sa kan kalda chan te chu ka hril hnu chuan ni zan chu a hre om tak ani gunda hovin kan chona bas an lo suama ka tia ka ngoi de wangwanga gunda ho a khoya khoilai nge ka hrelo athim lutuka jinglam dar ni vel ani a chuang zong min chuk tira an nei thil an du a piang le poisa te an lak saka ka tia nangni enge an lak sak cheu ke chuan poisa kan lo akmang si lova min ring hlel zuala min da sanga min nam noka kan hlau lutuka siliguri a ron lam ula kan lo peang cheu ka tiringot ani chuan engtin nge an ti min ti a naktu ka tlaidar nia cheng sing ni kan ron lamang an ti ka ti a khuya nge an ron lam don heta angoi vungvunga chiang zeta min ron en pa hian hlau reng su poisa in pek angai lo atia ke chuan engati mo an ron lam ngei don asin kan hlau na sa ania ka ti a hlau su ka ti chu keiman ka lo ching fel vekang voi ina po in du na kal ula nangni in lo om ve kher po angai lo ka lo ti felang atile maya kan om lo te chuan a local te po ridon em ni khoyama kan kal ngam te lo mai ka ti a tu po local sila keima min ron mu phot angai lom ka hotel ania
kamel hriat te vek an ni bok atia kamel hriat te ati taka chuan katha amuang huai maya anin amel hriat an ni na chuan engtin emo alo soi fel thei mai ka bei seya ani lo vek poin poisa tlem deuh peka ati lung oi mai thei karinga ril ru zang khai deuh zokin kan om thei ta a ma se bazara kalchu kan tum chung lowa kan om tamai maya chuna cho ani kam nu chuan kanin mule a arora chuan betri khoya ma in kal chuak na nge in la lau fo ani mo kalo soi fel vekang kati kha atile a kan lau pho ani lo kan chau dewa khoi ma kan kal pe lo ani naktuk lama kan la bazar mayang katia ani le tikhan lo amula dar nia kalo kal leang anni po an lo thleng mayang atia min kal san le taria dar ni tlemin apel tia chuan kan pindan kongkhar chu anon kik ta ngei maya kan meng pharna sa dun ngei mai siam le ni nen chuan kan in ena tunge kongka wa hon sak jok don kan in zot ani ber ome kan hong chak lo ve ani ke au pa jok chu ka tho ta nge a kongka ka wa thlen ma chuan pon lam atangin arora chuan betri keima kania lo hong te u aron ti ta lawa tho huai chungin ka hong ta a anunga chuan mi pahnih ni zana kan mu to te ngei khan anon zui lu ta heng mi te hi ni zana in mu te chu an ni em betri ke chuan an ni in ka hria ka tingam to ka ni zana an vina an kolte lul nen khan tuna chuan an ni ta hau lo maya zai dam le thu oi tak mel an puma zoka arora vek chuan hei in poisa lam torin an lo kala thil hriat lo an lo neya apoi khop ani nang hi ka fanu ini ti an lo hrelo ani tun tuma hi chuan ka ngai dam anga ale pek a om ani vai ero chuan ka ngai dam thei to lowang a han ti chara an mani lam hoi chuan in hria em ka soi chu hei hi ka fanu ang chia ka nei ania ani poin baba ti in min ko thin ani ni zana thlabar takin in lo siama atak sate in lo dable ngala in zaklom ni fa kan ni hreneng to ro ati taphiat phir maya mi pahni local te chuan kapu min ngai dam ro ifanu ti kan lo hrelo ani an ti a ama a chuan an kun tangoi ngoya keini ngai dam na te chu min dil ta hial zoka ngai dam thei lo mai achak om rum arora vek chuan ka fanu hi helai le mizoram inkara sumdongin akal thina arela emo basa emo alakal fodona boina ato emo harsatna ato emo in hriat reng chuan in lo tran pui turani atia kalam lo hoi pa in betri anni hi chin chiala hei hi rajesa ani a hei hi ate jok chu kokin rasan babu ani khoi hmuna po harsatna inei chuan anni pani ming hi soila i him zelang atia chu tiang chuan kan boina to chu thamon thlak takin kapa chuan min chin fel sakta a kalom ngei mai soirik dek po kan lo hlau to te lul nen soina tur dik taka kan lo soya ani zongin alo hlau ve hau lo mai eng ang taka in kung kai nge an ni a eng wanga chuti te chiama hlau mai nge an ni lam chu ka hrewe thiam phak ta lo ani ole heti zong hi tun tuma kan ngai thak le thei alo ni le ta a ngai thatu te in zawai chaw lom thu kan soye